Robinson Crusoe chanchin ngai nom bung thumna vawkama tui phone in Nico Helovin min len chuak ti chuan kan cholna hmuna tang khan ni som chuang zet chu chimlam panin kan kal le tangat ngata kan eile in check call ve ang te po kha azo chaksia kan in renin a rek po ka in rek na sa hle ani tui in tur zonga khomwal kan kai ti lo chu vawkam po kan kai zen du talowa kan tum dan le ruam han dan chuan Cape de Verde thirkar tin zone charin Zambia emo Senegal ram wa thlen thuai kan be se a chu hmuna chuan Europe khwalzin ho long kan pa mu kan be se ne chu hmun bak chu pan tur dang ka hriat lo wang ani tel boka kan be se nga kan om talo ani chuan negro ho zinga borol chu kan mabak om chhun ani to mai Guyana emo Brazil lama Europe khwalzin longjong zongin he thirkari an tlo nge thin ti ka hrachianga chu be se na ka ngana sat chan ani chu wang tak chuan nun na tha phial po ngai don ma se chulai mun thlen ram chu ka tumber chu ni ta a ka soita kang khan ni som chuang zet chu he mun lampan hian kan kal ngat khania kan tin zone ber mun kan nai tak zela chuan ral khata waw kam lo lang thei mun then ka chu luwa tu an om nge ni ti kan va mu thei boka kan han nai zel ta ka chuan mi engemaw za chuan min lo thlir ve reng ti kan hre thei boka chung ho chu mi hang thom no hang na chang por khelo nam mol an ni ti po kan hre thei le ta zela an mani va po chu karil rup thut man na a juri khan va po chin nelo kal lo wang tin hre takte hin a hre wangin a thu chu ko oita chu ti chung chuan an mani va aw phak tok vel tur chuan kan tol pa zela kan long kal na lam hoin waw kam khula chuan ron zui ve zel bokani ti kan hmuwa an zinga pakhatin tiang engemaw ha keng ti mai lo chu midang song chun engma an keng ve lova ma se juri chuan chupa chuan fekeng in min kho phak hun turem chang azong reng ti nin hrilo wangin an ma ani aw phak tok vel bak chuan kan va nai du talova an ma ni chu va awin zeizirin kan rilo tram thu le ei tur min petur chuan kan gen taringot mai ni ei tur min pek theinan kan long chu ti ding turin zeizir vek chuan mi ron chang ve thunga chuan kan long puan zar niam jok chu kai pharin zoi muangin kan ding ta an zinga mi pahnih chu khomwal lama an vatlan let wanga dar kar chan ve emo-vel tura chuan sarep le vaimim kengin aron kir le ta chung chu helai hmuna cheng terin rol berani ma sen mani va po tur nge an mani chu kan nen aron kal turin kan tizo kang ti chu hrelovin kan ngoi le ria kan rila tram to awangin an thil min pek chu lak sak ngei tha kan ti thung si an mani kan hlau ang tho chuan min hlau ve awangin waw kama chuan an thil mi ron ken sak chun hnu chia hlatok taka chuan a in thir fihlim ta a rang taka chukin kan vala kan longa chuan kan kir le ta thuaya an ni po chu aron kir ve le mai boka zaizir bok chuan kan thiam ang to kin lom thu kan hril lopa chu ti mek lai chuan lo thei lo an ma ni va po nge ngai din huna kan ding ta ani ram sa lo om zet pani hi kan ma zon waw kam lavak lo tang chuan tuipui lampan in man mo takin an ron in zui vut maya an rap em awang chuan rang thei ang berin waw kam lama chuan ka in sa seng ta thuaya an u zok chu a hur lai ni lo vek poin an pahni chuan in sual tumin an roin u mani nge yang zan lama lo chuan chu tiang ram sakol le ti bai om chu a in lar zen lo wangin ka ngai dan chu atik nge ka ring bok waw kam lama mi lo ngak reng tu tela chu kan thlamon pui chuangot si lo ramsan mu chuan fekeng tu ti lo kha chu han tlan cheta phir mai le ngala ma se kan vane siamin khang ram sakol te kha tuipui lama an zuang lut ta lo thunga tui cheng tur hrim matia ngai thataka kan lo thlir reng lai chuan pakhat jok chuan kan long chu ron pan le tamaya la omen min hual vel ti ka hriat awangin silai chu kaw sain kabul hnaya chuan ka da renga in ring ran chungin chu ram sa chu ka lo thlira ka du tha la ka phak tok vel la aron thlen chuan alua tak chuan ka kap ta zot maya tuya chuan apil tangal bor mai ni ma se rang takin roin hai chuak le buana a thi tur chal chang chu thei to pin tal ta but mai ni waw kam lampan chuan in hai phei bora ma se aliamanat em awang le tui chuan a che ta ti har sat em awangin waw kam a hleu kai main azal ta namol ho in ka silai puak ri ba ka
ram sathi tur chal chang rakri le tal buan man an mu chuan a then chu an thi dang lo chau hi lo nia a then pe chu an lo lu da wangin thode dep chungin le a chuan lo bok khup thap loma churam sa chu tuya chuan a thi felta ani ti an ria chuan aram sa chu va bel chiang turin zaizir bok chuan ka va hai lo lawa an ni po chuan lau to lovin apil na zon chu an thlek kwal vel dak loma tok fong kan an thlek kwal lai nu chuan a thi sen chuan a sat lai zon a chuan kan zu mu thei ta ani ti chuan ruin ka zu hlinga negro chu nuk chuak turin zaizir bok chuan ka vai le ta lop loma vawkama kan an nu chua kan an bel chen nu chuan keita zinga ro po akol berchi le lian berchi alonia silai voi khat ka leka ka that tamai chu makti in ka silai chun lau le nge ni ram sa pakhat zo ka ro kha chu ka silai pu ri lawa in sa sengin anon suk thlak na tlang lama bok chuan atlan cheve le ngal wanga negro chun ka saka chu chandara asa chu ei mai an du ti zaizirin min rila an ni ho chu ei tur le in tur min pe a kan ril tra min puruk sak tu te an ni awangin an chunga lom thu soinan an du anga an song bol tur chuan ka pe ve ta thunga an lom le ni ti chuan an hriam rei nei ve chun thingzum le hriam mang chuan an chan lai laya chemte hriam an nei lo chungin rei lo te a avun chun lip zo rang hle a sa rang chumin pek ve an tuma ma se avain an mani chu ka pe ti an tirnan zaizir bok chuan ka hril fia le a avuna ro chu ka du thu hrilin ti chuan karin lo tak mai chuan an thil nei dang te po chu min pek bel ta zo khiala ka tui lian zet mai chu alet ling zo kengin tui thiang lim in tur kan du thu zaizir bok chuan kan hril le ria ani po chuan khre thiam ve ngalin an mei che ho chu ka tui min thun kha sak tur chuan an hril ve ngal zung boka rang takin an zinga mei che pani chuan kan chu a pathum chuan min chhun kha sak ta par veka heng mei che te po hi an mi pa te ang bokin saruak vekin an om bokani thlai zung le vai mim ba ka tui thiang lim tui tak ne na ni ni thum zet tlai taka min rai nu chuan kan har le wa to a te chuan an ni chu kal sanin mi hring chena thlir kar mun dang kan thlen le ma chu waw ka ma po kai le to lovin ni som pakhat chung zet malam panin kan kal le tangat ngat mai ne ti chuan hla taka tangin khomwa lo lang chu kan va mu theya kan kal zela kan malam mel ni vela tang chuan be seina nen kan pan mek Cape de Verde chu kan va mu thei ani ti kan chiangam ta ma se la hlat tham em awangin va thleng phei tur chuan kan ma ba gala thui hle mai thlifim satli ringot chuan khoi hmuna ma min thlen don lo ti kan chiang boxi beidong ru tak lengui tak chungin longpin dana chuan ka luta ka thu nok nge a voile khata juri chuan kapu so ta solongin meron umania ti in lau tho takin kan pu khan meron zui le zela ngain a lau thong hlea arangin pindana tang chuan ka tlan suaka a ko na lam ka han thlir chuan long satli ni lo Portuguese ho long nge ani ti ka var khe theya karin lok ang khan Guyana emo Africa emo pan tur ka ngai nget mi amai ni ma se an thidon dan le ain her kol zel dana chuan ka be sei lam reng an pan don lo ti ka chiang ta ti chuan an ma ni va po va biak dan ngai tu tumin thei to pa chakin an lampan chuan kan long chu ka pot her ta thuaya thei to kan chuat chung po chuan engti kong ma in kan va po phak don lo ti chiang ta kan nual le ta roi maya ma sen ma ni jok chuan en hlat na manga khu an thli reng awangin kan long chu Europe lam khual jin long engemaw awanga bo ni aringin miron huta lau maya an pon zar chu nu niamin kan lam hoi chuan aroin pot her vele ta a an chet lak dan chuan min ti phur thar hle maya ti chuan kan pu ne na tanga kan cherel ruk signal pek chuna silai chu vanlama chuan kan ka pok eng chho zoya ka silai pok ri chuan khelo na a ka silai pok van boruwa ka khuzam chho chu mai chu alo mu thei thunga chu van chuan kan lam chu ron pan zelin dar kar thumvel nuwa chuan kan bul chu ron thleng thei ta a Portuguese strong te Spanish strong te le French strong te chuan chin sang min zotin mian belum lama ma se eng tong ma chu ko lo thiam ho silo ato pa an puber Scotland mi chuan ron beta chu ta zet chuan phur fe hian English mi kani thule sali muna Morocco ho salaka ta na tanga tlan su kani thu ka hril ta anlonga chuan kan bungruwa zong nen arangin min thia lut ve ta ani
din hun be ton thak taka tanga hun rei tak kalo be sei thin chan chu na lom om takan muta chu ka lom zia tong kam hena sai fi zo lo ni ber mai ka thil nei thaber ber te chu lom thu soinan long ho tu pa chu pek ka han tuma ma se ka thil pek chu eng ma ala du ho lo mai Brazil kan thlen thlenga ke ma le ka bungro te him taka min thlen puya tum thu chuan min thlamon zui ta hlau zo ka nangmang chi hian chan chu zo ka tang ni ila nangmang thawa lom tur hi ka ni ti ka in hria ni tuna idin hun anga hian eng tiknia emo chuan kala ding ve theya chuti huna chuan nangmang hian tran pui tu le chan suak tu mamo em din huna kala ding ve thei ti ka in hria ni chu mai ba ka i seilen na rama tanga khovel to pa ka huai don che nia dam taka Brazil kan thlen huna po hengi thil nei tha zong zong te hi in ram lama hole nan imamo chunjom zel do na sin tin an sei chunjom le zel boka ka chunga angil nei na zo za ya wang chuan ka lom nge mai chutiang taka ka chunga a that na chuan long captain ani na chu ati zaom zul sau ni hian ka hria chu a chapa a thui ruai te zong zong chu ka bungru engma khoilo tur le Brazil kan thlen huna akim le kimlo a chhia le vek tur thu hrilin a vo khur loma ka longa ro chu salamin mantu ka pu khan chei uluk em awangin a thakher la taka chu azin zel na tura ala tong kai pui don ti a hriat awangin ka chhirna anga leisaka mindil thunga ma se ka chunga a that na chu eng main arul zo don lo thu le long chu adu ang taka azin na man tong kai zel turin anhena nu chhia ka tum thu in ka chang ve thunga ma se Brazil kan thlen huna paunjali somriat la ya leisak chu min tiam ta thova katlei rol hruya po kha paunjali somriat bo kamin khul sak le atum zel boka ma se chuero don sak ka tum lo thung anena khatlei rol kha nu che ka phal lo ni lovin khatlei rol kha katlan suana kong eng kima min pui tu ani awangin sal anga han khal mai chu ka ti lo tap tur ani ti ka hriat wangani chu tiang taka ngai dan tlang taka ka han hril nu po chuan dik tak le ngil nei taka achunga thatna le zangai na lan tira Christian ni tira kum som nu chu azalen en ti emo wangle ama juri nge po chuan longpu chu zui du ta ka wangin karim ti tange nge a tluang takin Brazil chu kan thleng ta a ni ni thum nu vela chuan Todos Los Santos tui pui All Saints Bay an ti bok waw kama chuan kan kai ta a ti chuan atum ni nan thilova ruangin kadam khachuak le ta ni ka om zel dan tur chu beng sika ngai tu alo tu le ta ka chunga kan captain thatna le ngil nei na zo zai khan karil rualwa renga ka jinna sen so engma min lak sak du lova ka sakei vunaro dukat som ni la in min le saka sakei bak nei vun le ka thil nei zong zong mana chuan avain dukat za som ni pariat lai ka lo nei ta ni ka longa bungrua zong zong po chu bo thlau ommi lovin min lan kim le thlap boka ka khal phal ang kan zu pai la bang te ka silai pani te sathau khon varata na kan man bang khoi nun tlang lian tok tak le thil dang dang te chu ka le tir vek boka chung zong zong atanga ka sum nei dukat za som ni pariat zet nen chuan Brazil leilunga chuan ka tlalut ve ta ni chu hmuna chuan hoi hai reng lovin ama ang boka parinom fu hon zau tak siam tu hna chuan min hruaya chu pa hna chuan engemaw chen kho sain a fu chin dan le song bol dan te fu huan siam lok dan le relo te an fu huan siam chu an nom sak pui zia atak nge in ka cham chil ta ka chuan chiang ta viawa chu hmuna in ben bel ve chu phal sak ka ni ngat chuan fu huan siam ei zan ve chu ka tumril ru ta sau mai ni te chuan an zinga in tuaka poisa ka khol te le London ka sum da that ka mu le tur te nen chuan tranla ka tum ru hle a chu tiang ti tura buai pui le ti fel ngai le kha te chu ka buai pui fel nu chuan ka enkol zo tok tur le ka sum nei na tin tok tur ramzau thatak chu ka leya England ka poisa po chu ron thon turin ka cha boka Portuguese khopui Lisbon a Salian ma se nu le pa te chu kan mi le sa English mi ke ma ang boka wak vai chulai muna chuna lo om vering hi lo nia Welsa tin an ko thin ka huan na in ri chi chuan huan a siam ve wangin ke chuan ripa tin ka komaya kainin kop fuin kain ngai na chhota viu he nei malak tak tak na turin sum kan nei nga tok lo awangin kan huan siam tir kum ni chung chu hei chop kan ching ordun hlea kan ei khobak che khol tham kan thar manga kain to del cho ve ta ka chuan a kum thumna tangin vailo kan ching tana fu nga tin pain vailo chu tam tham tak kan ching he ni
thanem kan ngai em wangin ma kan lak zau luata kan huan siam chu kan enkol hne talo zuri kalu kaltir tamai kha ka ti sual chiang le ti chu re chuakin ka in sir ta vong vong le maya pa se thil ti suali kanun phunga betlat ani to wangin makhan ti viau tur phei chu ni chuang lova siam that tu min om zia nei lo meo wangin ka hmaba kong chu ka zo zel lo thei talova ni ti chuan kala ti ngai lo le ton hriat pakhat ma kala nei ngai lo ei zonna lo nei chu kan hapui ber alo ni chhole ta a kan om ti zong te nen chuan in person wang wang takhi ne ringot mai ma se chu chu kan u le pa te thu zom lova katlan bora ka seng chho tak zel chu ne loi sia ka pa in min hril thin mi ho sa te chapo na le mir theite lungai na in karanun ha dam le nom to chawa salian min ti thin din mun kha ka ngai vong vong thina kanina tang khan tan bo lowi la chuan hetiang taka lungai mang ang le hreom hian ka om ho lo tur hetianga mun hreom le lo om mi lo om pui ho kara lo nei tu kalani dona ni ti hrelok ni la chuan london a ngei po khan dai hnai loka thian te na in thurwalin lo zau tak siam tura tam ve na mo ti in ka hun kal to te chu ka ngai to kira in sir ngoi chang ka nga le thina ni karipa ne na tle ma kan ol thon changa ka in kom zau ti lo chu tu ma kom tur ka nei lova kher kar fian rial taka saltang kho har le hreom taka dam kho chu ram dan ngai to a thogrim em regot mai ni hian ka in hria ma se chunglam khian midang te hreom na le har sana kan hria tiam pui te nan minuam sa le ho sa te po har sana le hreom na mangin alo chokrual thin in ka hreta tuna ka din hun ngei po hi kho har taka hreom tam taklo paltlang to te le laron paltlang ve tur te din mun ka hria thiam pui theina tur ani ti ero ka zir chuak chiang le thung min chan suak tu kan long kapten ngil nei tak khan a khual zin la tang aron hole nu chuan mundanga azin chuale main thathum zet in bo se nan huna manga london ka poisa nu che te chumiron lam sak thei nan a kol tu ming le address chiang takatar langin lekha jek turin thuron min pe a ma se mi thing te har sana tok thei vek kan ya wangin isum chu him takin karon hon sak nge ang chetin ka in ti ngot ngam lowa isum zong chu awa in pang zan hi ni khani soya chu wangin a chan ve cha photla ti chuan alo him talo palani poina chan ve dang chu ila nei thei tho don ani ti in thuron rin tlak le fing tak chu in pele ta nei a thuron chu pom tlak le rin tlak ani ti ka hriata wangin min hrilang chuan london ka sum hnut sia en kol tu mai thai hne na khan lekha chu ka ziak ta ka chanchin chu kim chang theang berin lekha chun ka ziaka kan jin chuana har sana chi rang kan to salaka tan tak dan te ka tlan chu le dan te le tuna le kha keng tu portuguese long captain in miron chan chu dan le ka chunga angil nei zia ba ka tuna ka din hun le omna hun chu kim chang theang berin ka ziaka ti chuan ka poisa chu english long pu ho ron ken tirin lisbon long chol na hmuna kan pu hne na hian o hlan song turin ka cha ta ani ma se min chan chuak tu long pu that zia le ngil nei zia alo hriat chuan ka poisa cha mai ba ka kan chung a that na wanga lom thu soinan ama sen so liawin kan captain pa lo man tur po chu aron thon tel ve hi lo nia captain ram ruan ang chuan english sum dong ho bung ro phur longa chuan poisa chu aron thona lisbon a chuan in lan chong in him takin brazil a chuan miron hon sak theita ani karin phak loina marem hriat na mang chuan ka huan en kol na na ka mamo tur man ra tul chi rang te chu kan pu chuan milaron hon le ta zela ka lomin ka tang kai pui hle nge ni ka sum le cha khai aron thlen chuan ka lom em awangin ka tan vane na ren her chuak ve ta nin ka hre hiala kumruk chung ka huana chhor tur sal leinan paun nga lai ka thien pakhatin miron thon chu kapu chu na han phora rulet le po phut lovin keima kut koi ngei vailo ka thar huna azuk tur kham khopero thon ve turin min cha thunga hei mai hilani lo cheu london ka bungro nu chia thuam no le man ro te chu england siam vekani awangin brazil a chuan ngai sang ngai lu le a man takin ka hal fai thei ta vek bokani atira ka sen so let li la in ka hal chong le ti na ni chu ti chuan kari pa tho le tin na chu chak le zo takin ka tho thei pha ta a kati ma sak begra necrosal chhor tur ka leya min puitu turin european lo fa ka chhor boka ma se hausak nai mang thiam lo tan chuan tlak ran namai ani ti atakin ka chunga bok chun lo thleng le ta kum kha chung chu ka lok chho viu mana ka huana chuan vailo ringot po phur somnga zet ka tharani
thenom te zuk tur le mamo phuruk na na ka thar tem chu soilo lum phur som nga zet chu a khalna sum hlom po a thaveng wong vi wani ka malak na alo hlo thlina sum ka tho chu tam chota ka chuan ka ngai tu nai na phak lo thleng in sum don na chu ka buai pui chhota tu na kan omna hmuna hian in beng bel zuin he eizon na hi chunjom zel ni la chuan ka pai na sowi fo nun ha dam takha ka nei thei nge yang ma se thil dang ngai to na chuan min luan he lu tuka chu wan chuan har sana khur thuk lama bok ka in hnuk lu le tange nge a khovel fan chu chak na bok khan mi ron chok tho thar le a lelung hausak na tele van lamal som na te chuan ngui ngil da du om tak min nei tir mek lai chuan keima ngai dan le du dan bok chu ka kalpui lui le tangat mai ni kanu le pate ka tlan bo san ang bok khan khuarel zai nga ya ma so na le lotlin a nga chuwa chu katlin le talova lotlin thuaya ka tum len chuwa thuai ka chak luata ka huan na chu kal sanin lungai na khur puya in hnuk lu non le turin tuifin riat lambok chu panzai ka re le ta ani kumli zet brazil ka khosak nu chuan thian engemaw zat ka nei ta a tua chung mi te tong le an khosak phung zong po ne thokhat takin ka hreto a Saint Salvador longchol na hmuna ringot po chuan sumdongila lotlin na tham eizon na chu ka nei der to ni nam mo jok te zinga chuan an man ro le cha khai ringot zuar point din chuan na tham eizon na om thei tur chu milo mit thla pui thiam mai ome tin Brazil mi te hian ka thu soite chungai no man ti thei em maya abikin chuti lai sum dona hlok salatana negro ho man khom le khal chu Spain ram le Portugal ram tenan chin ziate ka hon sei chuan an benga ver hle maya ka sum dong thien te le ka lo nei pui te zinga min ngai na zual te chuan ka thil sei chu an lo ngai ven zual bi khi lo ne ya atu ka chuan an zinga mi pathum churon lengin ni zan lama ka thu sei khangai no man ti thu le aru ka thurwal puya ta na min du thu ron ril ta sa hloma an thil ruam man ru ka min hu lu ta ka chuan Guyana lampan tura longpo cha zai chu an rel thuta der maya ke ang boka huan en kol lai nei an ni hloma wangin an huana sal chhor tur man tura jin chuwa chu tha an ti hlea an phur le to ni ma se kholaya bungra zor anga zorero Brazil a hian phal ani velova te chu na ruk thei ang berin negro salman tura jin chuwa zai chu kan rel ho ta ni sen so zong an tumanga kan hlotling ani chuan sanzat in semin in tluklang thewin kan salman te chu ka in sem don ani hetianga huan siam ei zong hian kumli borvel bei chun zom zel ni tai la chuan London lama in ben bel na tur po ti tham fe chu ka in khol thei don ani ma se chiat na in ai ka ilak lo to kan ya wange ni Salman tur min som na chu ka nar le thei talova te chuan kan thang bo hlana ka huan milo en kol sak tu tur min ruam han sak thei don phot chuan anni ho thurwal pui chu karem te ve ta thunga tu tiang chuan ziakin in rem na thu thlung kan siama van doina tokin lo thi pal po ni la ka nei ang lo ro chun turin min chan chuak tu Portuguese long captain ming chu ka ziaka a toy zong in eng ang van doina po lo thleng se ka thei ang in kalo in ma khualok ani chu ma se thluak fi mai ngai to lova ril ro ron thok anga che thin kan ya wangin long le thil tu tur dang chu man mo thei ang berin kan bot se le ta chu ka engkim ka in rem na thu thlunga kan pe fel nu chuan ka thurwal pui tur te nen chuan kum sang kan zaruk somwa le pakua September ni khata chuan kan jin chuak ta chu ka tlan bo tonga a kumriat na chamche ani nge bok kan long le kan phur ri zong chu ton za som ni velania bungro nok sak tham khoparit eng ma kan kenglo no panglom nep noi le eng mo chu negro ho ne na in sum don ton nan kan keng nual thunga tlereu neu te dar thalang le tuifin riat chengkol chei moi te tarmit te chemte bakche rere thil dang te po kan keng nual bok longa ka in hlan lu ni la chuan kan jin chuak tanga la Africa khomwal puilam hoin mar thli dong zong zelin kan longpon zar chu kan pota alum le ti mai lo chu Cape Saint Augustine welcome kan thleng chuan kan tluang pio zela ma se chu ta tanga kan chuale chuan Fernando Dinoron ha lampanin mar chak lam kan pan zela chulam hoi chu ni som pani zat kan thang tia a billing a balang in tuifin ri thli pui chuan mi ron nuai le ta buai mai ni chim chak lama tang ron thokin mar thlang lama chu min man nol leng ta lop maya min nuaina sat zia chu soina siak lo ni bere hetiang hian ni som pani chu za chu dam kho chuak tura kol eng mu bei seingam chi po ni lo kan mang an to na ka lain kan zinga pakhat chu tuipui boruak uap chur zolovina thile tangala
ani som panhina ero chuan boruak chu ji om hreta kan long ho tu pa ber chu long chuan sunglama chuang chuakin khochin na han thlir vela gayana tin zo na kal kha marlama degree som pakhat vel zetin kan lo herman to hi lo nia ma se kan chuat tana Cape Saint Augustino atang khan khothlang lama degree som panhi velin kan lo then mek thung Amazon lui pui ral Brazil chimla memo gayana tui pui kam lampanin lui lian Great River anti maithin River Orinoco lam kan pan mek hi lo nia kan longa chuan tui haron put lu renga wangin khoilam nge pan thaberang tin mian ron ve bok na a Brazil tui pui kam lama bok chuan min kir pui le ta ani kir le chu ka du lo le a America ram tui pui kam map apo pharlai mek chu va en puin Caribbean thlir kar kan thlen ma lo chuan kan kalna tur lama mi hring chena khoilai ma a om lo ti kan hre theita a ti chuan Mexico tui fin riat liviremo tui pui thlivirna satna mun pumpel tumin Barbados horam lam kan pan ta thunga chulai mun kan thleng the ni chuan ol samzokin ni som panga je chu Africa tui pui kam lampanin har satna lutuk tok lova kan kal zel thei kan be se a chuti ngai dan nen chuan English Island kan ti mai thin lama chol ha dam na mu be sein mar thlang lam hoin kan long chu kan pot her le ta a ma se compass a degree som pani na zona minute som priet chung vel kan in nu thleng chi ti chuan thlipui chuan mi ron nuai non le ta bui maya kho thlang lama bok min vor le lein mi hring omna lam nia kan hriat hlat theiang ber zong chuan min no le ta lop mai ni thipui le tui phone atang chuan dam chuk le thei po ni la kan thlen tom na tur chu hring ei ko ham ho ran em na hmun ani awangin dam kho chu a be se om lo hle hetiang te hrepa mang ang taka thlipuin min nuai vir mup chung hian atu ka khua lo wara ko lo en ta ka chuan kan jinga pakhat chu khomwal tin a ron au chuk ta phong maya kan vai mai chuan khomwal mu chakin kan tom imna tang chuan arang in kan tlan chuk ta hloma reilo te a kan long chuan tui chunga tiu vu chu azu hru ta roi maya kan long po chu ding zui ve ta ngal boka thli chu alanat em awangin kan long a han din thut ta ka chuan kan in vor chuak ani tho thang hi ani maya tui phone na tak per chuai le so phuan bul laka kan him theinan kan long chung kil khata chuan sahim na zongin kan tom im ta thap loma khatiang din hunzer thong le hlo oma din kha soi maya soi fi chi po ne lo khoya ber nge kan om ti po kan hre thei to lova khoi khomwala nge kan in kho kai tak ti po kan hre hek lo kan in ham tan lai chu khomwal nge ani thlir kar ti phe chu kan hre lo chiewa top maya lua tu le chen chil tu an om le om lo phe chu angai na kan hre lo hul hual ani ama ai chuan thlipui chu ziom deuh to ma se ala ne lom lo buan le a kham ko le suar chia khoi mulaya kan in so dar vek lo chu thil ma kan i ti bak soi ngai na om lo a toy zonga soi chuan kan thi hun dar kar ngakin kan in en thap ti ila sual om lo ve dam kho chu ram dan tur ngai tu chu kan ti thei om chun le kan ti mak mo ani ta long hnung lama kan pai long leng la kha thlipuin min nuai ma sak tum khan tui phone min lak sak dai sia mun him jok pan tura in kar son na tur long kan nei talo long pakhat dang la chu long malama khan kan phur tela ma se chu tinga thlipui le tui phone kara chuan lak chuang aina reng om si lo chu tiang din huna chuan ngai dan in mu ton lo wanga in hial buina hun po om lo kan long la chu a chunga tui lut reng chuan eng tiklai poina ton mar pung to maya ke dar ma bak din huna ading reng ani then khat laina ke dar to an lo ti ve sek boka chu tiang din hun lo om takara chuan kan jinga pakhat chuan kan hria doin long leng pakhat chu lak chhuat tumin alo be ngat chu ne en midang en adwa mu chuan an va pui ve ngal bora ti chuan thei to pan chuan nu chuan an lang thei ta ani pathian khoina zara mi som pakhat dam kho chuak kan oma thlipui tle po chu ron re ta duka ma se tui phone ro ala sangin alana sa hle thung tui phone ko bur le sang tak in chok ri lup chu kan long leng chuan rengam do lo ti kan hri da wangin kan ngui rai hloma ti chuan kan thei dan in khomwal lama chuan in sa seng turin ka in kar le ta ni kan long leng chuan vaw koma thlen rualin tui phone chuan vaw kam ko bung le kham ko wa chuan min so dar vek thei ti kan hri da wangin kan thla phang hle a misual ti hlum ma bak khai hlum na do san lampan mek ang mai hian kan ril ru chu a thla phang hlom hle ni ba se kan tharau chu ni dang jong aya khun khan le ur sun zokin pathian he na chun kan kol tir ta mi mai hloma kan ma bak tur chu eng po ni se ani ni mai turin vaw kam lam chu kan pan ta zela tui phone tharing in min len bo lo na in veng pa reng chung chuan kan in kar ve fat zela
ma se thok le khata tlang ti don tui phone chak le sang em mai chu mi ron nol ta lop maya kan long chu khai khupin kan zawai mai chu min vor chuak ta suo mai ni pathian po mani to hek lo le tui phone chu kan zawai min nol bo zo ta a tuya kan pil ruala kamang an zia kha soi ngai na po ka khelo hial zo kani kala leu thei viau na a ka lo thon luata ka tho chamani ta berang chu welcome to vut le nolin a nol khom na thel kara chuan thi chhongin kalo le reng maya ka har chu nu chuan tui phone on kir lein min nu kir le ma nge ya mun him ka thlen theinan welcome lama chuan thei to pin ka pai phei ta chon mai ni ma se tlang tiat lai tur tui phone chu mi ron zui le ta sia ka tho cham tur la ka inveng phim khur tak chungin tui phone tharinga welcome lama leu tur chuan ka thei angin kalo in sang mar ve le ni tui phone fit som thum zeta sang ron in zial ding ur mai chuan voi le khata mi ron vur ta hlup maya a khau ma wang chuan min hno leng von hi ni berin ka ria a khau ma wang chuan na thel le thing tang ro ang mai hian a hnolin min hno leng dor hi ni mai ka ria ma se tho cham lo tura ka lo in pu cha lok rana wang khan tui phone tharin chan chuan ka thei to pin ka hleu pa zela tui chunga ka han hoi chua le thei ta ka chuan ka tho huaya ka tholak chung chu second som panga emo or chau ni ma se ka har pha huaya chu chuan karil ru po ati film zolin min ti chak sot nge a tui phone chuan mi ron nol chil le ta lup maya ka han in hai le vak nu chuan ka in hai chuak ve le mai boka chu tian chuan voi ni voi thum zet mi ron vur lup tu tui phone tharinga in hai pa zelin ka ke chuan lei chu ka chu chir fu ta hlau maya chu ve le ka tha hrui nei zong chu som khomin waw kama wa chu angei tum chuan thei to pin ka be phei ta ni waw kam chu tia vu ta khat zol phar dur mai ni awangin tui phone ron le lamin mi an hnol le chuan ka ke hi phet rang em mai thina chu wain ka hlau thong reng tho ni hetinga tui phone kir le lamin tum ni lai min hnol kir le nu hian lung khok rok muna chuan min chhok lut ta dor maya chu muna chuan ni khor khelo bokin min hu chia le ta ni ma se chu ka ta na him na tur zok alo ni lo thunga hemi tum hian mi ron vur tu tui phone chu asan awangin ka chu pa boruak om zong le ka tha hrui nei zong chu min sor fu sak vek ni mai hian ka ria a tui phone khan mi ron vur nun le ngat se chuan tui ha ka tho chamin ka thinge yang ma se a han ril wang chung chuan ka har chuak le man lawa lung khok rok to lur mai lian le nget thazet mai chu ka bel ta chota chu lung chu ngengin ka thu nok nge ni welcome nai ta ka ni to wangin tui phone po chu mi ron chim nep to dewa ti chuan ka tha hrui chu som khom lein welcome lam chu ka han pan le ta fata tui churon phone chun zom zel thoma se min vur khop chuan anasa to lo thunga ka han be le vak nu chuan welcome a chuan ka wak chuak thei ta rama lung khok rok chung ko ka han wa kai ta ka chuan phul mun cham duai hin ka wak chuak ta hlol maya choble chilin ka ha dam song thei hialani tuna chuan him takin welcome ka chuang chuak le ta a valam chu thlinin kanuna min zu asaka wain pathian hena lom thu ka soi ta mol maya chien awanga lungai na aso sang thin ang bok hian hlau omatanga chan chuana hian a hlim chhona chuan min ti hril hai hial theni ka ban chu chunglama pharin kanuna zo ani awanga kalom awang chun kalam kola kalom na chu thu le hlain ka hril seng lo ni bere ka khwal jin pui ho tui phone in an hol bo tak de ka han kha chuaka tu ma adam kho chuak an om lo laya adam kho chuak om chuna ka han tang tlat mai chu mak ka ti em maya van nei ka intin kalom le zol hle ni an lukhum te le an phei khok tu ye lo lang bi mai lo chu ka thian te chin riat zui tur le mu tur reng anom to lova kan long ta na lam kha ka han thlir le a ral hla taka chuan a om na lai vel om chu ka wanga eruat thei rama lalpa heti khopa welcome hla si hi engtin nge monung dama ka chu thei jok le te in pathian hena chon lom thu ka soi le tamol mol mai ni nung dama ka wa kaina welcome phar duai mai le moi em mai chuan ka hlo na le mang an na chu min thoi dam sak songa boruak thiang le ha dam thlak takin ka ha min chhok de nu chuan ka om na leilung chu eng ang mun nge ni te reng tia chian tumin ka han wak vel thuaka ma se chople chin ka thlamu na chu abo le ngal vek theinia eng ma ei tur le in tur nei to lo saruak ngal ngatin kalo omani ti kan riat chuwa chuan boral bak chu eng ma mo bak ka nei lo ti ka hrengala chu tiang ani lo vek point in venim na tur le hriam eng ma ka nei to silova ram sakolten an tram ne ma min mang thui don ani ti te ka ngai to chuaka dam kho chuana tura in ve na tur ba ka
eile in dap tur poin man ro eng ma ka nei lo ti ka riat chuan kalunga che thar le ta mai ni chemte ti tham lo te reu te le vai lo bom bak chu man tang kai the thil eng ma ka vela chuan om lova a beidon thak zong chun ka hai ngai tu puam le ria ka a ta ni ber yen ka ria zan hun lo thleng tur kan ngai tu thlen phei chuan ram sakol le lo om pui ten miron be tuma miron ram khum tur te ka mi thla lok nga zuta ka mul thi ading sung theine mole kong rang ka sa him na tur ka ngai tu fe nu chuan ka ta na in chan him na le dam kho chuan om chun chu thing buk emo thing hling nei sang tak zar bela ri mai chu ni ta a zan chu him damin tum thla thei ram po lo ni ila eilin tur eng ma ka nei si lo wangin atu ka chon ril trama thi ma bakin ka om le don tho ti ka hreta ma thlir toy du nge mai tui thiang lim in tur om mel be sein pen zabiel tur bor vela chuan kan wak thuaka ka vane semin tui thiang lim vod rai mai tui tak chu ka wa mu fu lo mai a du tok le thei lo khobin ka do zo to nu po chun ka do le thina ir ok khopa ka in puar nu chuan vai lo chu ka ziela ka ziel zo nu chuan riat na tlak ngai tur ka ngai thinga chuan lon ka tum ta enge mo to thula in ve nan tin tiang rol zet seitok tak ka sata a thei anga thing zara thang te do chop chuan kamuta ane ka chau em awang chuan hre lo lanin ka lo mu hil thuaya kamutui em le ngala ka han har chuan zang va in ka tho chuak ta a Robinson Crusoe chanchin ngai nom episode 3 chu kan share zo le ta kan channel min hlut saka kan video te lo thlira ngai thla thin zong te in zawai chung alom thu kan soinon le ni channel in melria tina video kan talan tong khan ring nuna har satna le boina lo thlen changa don son dan le lo ma chon dan kan thiam theinan nun kong bum bo le har satna tam tak zo a lo pal tlang to te chanchin zirtir nei tha le ngai nom tak ron upload zel kan tumani kar to papiangin weekend special motivational video ron ti chhuathin kan tuma chanchin ngai nom le zirtir nei thasi upload ta na rot du nei kanom ani chuan comment da hian inon ta lang thin don nia kar to phun lo her chuak hi